Kheng bek tu kut bor chu ti chiar chun zom na part 4 bung li na tlai khat chu nitlak vel lain rafa sanen josepha hona chuan kan oma kan lo thut dun lai chuan quinta sipai zo ho tu kan pola mi thin kha lo kala a man hmo hle maya keini pahni chu min ron kova cpia rafas mun takin min ngai thate u thu poimo lu tuk karon hril chu ani hi tun maya khan temple veng tu hote abdi ela zilot polami hovin enjedi thaler lama kedron ruama nazarin pa zui tu te zong turin an kalti ka hria a thisen in chuana te po a om hlo thonum takani nangmi ka thian te pahni hian he pa zui tu te zinga hian chung le khat leina mangai te in nei ni khan ka hria a chuwangin karon hrilh vat chu ani tuna chuan in la pui man hle in ka ringa prabha sapo in sang bula ka toka ani chu kedron lama atlanta a amit menga khan indo na lamril rupu in ka mule ngala ma se le laman tamina ni la chu amal kal tamai si a ka ngai to hle ani aron ti a rafa sa chuan kedron roma leng kir bulapu ka khan anin khom alom tiro sipia chulama chuan itlan fatang ati a somnun lepo ka ngai lova ma se ka ngun nam chu man to lo turanga in kaloda thatna arei to a ka hanin bel chu ka truana fum dewa ka kutle lam kala neya chuan lung oi lo na ka nei po ni lovin chutia muang changa ka in hren vel lai chuan ka ril ruwa kan chunga thil ti sual tu te kan ngai dam angin ti kha lo rimal mala ma se ka toy khumuang chuang lova prabha saka mangai deuh maya kha galili pa zui tu te man tum tu mitam tak ne na in ma chon turin ama ina lo tlan liam tamai si a lo thon na in kan ke te atur chak na chungin kanom na atungin mel thum zeta hla ala ni si a nila atlan tamai si khua athim zui tamai bok nen kan chung te ngei mai kha he pu ka pathian betura kal zinga hian an tel si a kan han tlan chak le deuh sawa rafa sa chuan cpio he khamkara anin khom ruk na thin hun hi ihria amo chin chiana thiang hi man ti ho chuin an hria a phatsan tu then khat ten an he kemo kaya fa en thatu ten an hu chua kemo ani nge yang o debori ikyang om ka vadu em ati tluk tluka inga mo chen chungoi ringin kan tan char chara kan tholak ri le kan lung phuri tlut tlut te kan kan nim palri te chau chu kan thom hriat ani maya mi chak ten ril rumang an topa thi tha an thong maya chukin kan tlan ani bel zan thim la chu a cha si thala chu min a hlia bok si kong bum bo la ya te chuan kan tlu rok roka nim hling nei zinga kan tlan le kan puan te alo tai thler bok nen rafa sa chuan engtim nge kong diklama hriat po ka hriathiam lova ka hriat chian ero chu tlang pangram khok rok te wa kan lumbol bor ni mai hiang ka hria a luite luang ri la chu khuwa ruam to phlata ni mai in hriata kama chuan zan thim adum muk mai ram huai ni om takaram hnoi thim po dai buan bon mai akhat to ka abial nu debori awle vak thin hi omni in ka hria a kongruk kan thlen ma chuan khua avar man nge ka ring hiala ma se kan hmanu ka chuan kongruk an kharna lungpui lian zet mai hi kan zupa chhon taro maya kan mang an luat tuka he lungpui om ti hi kan lo thei hil dai maya rafa sa chuan tiro cpia he lungpui hi kan pahni in nam sonang atia a ola chu ateng chuk to maya chute in khom thin kan una ho te chuan he mi ti sun tur hian mi tam tok turin an ring ani si a chu thil ti lo thei lo ti tur chuan kan kul ta tanga rafa sala chuan beidong o hian debor a han tele ruaya ke chuan pui thiam ho te lam jok ka ngai to a ka thinan ti ur thar le te em a ka thisen te chu chik ut utin ka hremeya khai o ti in kan insang pheka kan choya ka rurel te po in thet dar vek ton hian ka hremeya ka hmu lo lama rafa sa po lo rum ka in ka hria a lungpui chu a chet hruta khaile o ti in kan tang le a tlemin a chele hruta khaile o ti in tran kan han khole sawa kan tran thei top kan tho zota lungpui chu anging dur dura a han ngila malama a ona ruam lama chuan a thlata a asot thlabuang buang maya atlang pangkham te chu a thler thlata vek emoti mai tur hi ani a ruam monga chuan na deuh hian azu in so dut maya nget deuhin a ding ta a athang khokri are hnu chuan kan kal le ta a rafa sa chuan mi tam tak chevel ni om thom ka hria ati a
kan han ngak dewa enge modum hian kan pia dewa min pelin kan ria mit eng de thiang ral hian min han ena akal le tamaya ke pen nai de uzoka kan han shele a mitam tak tong ri kan sheboka rafa sa chuan tunge khatakal kha ti in han zuang chhuaka o hian tunge ini ti in ron changa petera nazarin pa mangai tu te veng him tu rin om taka o ani ti ka hria a kalom kher mai rafa sa le si pia kan ni e kaya family le sa ten an ron zong che u ania man mor u katia bi ruk na pu ka prabasan min ron shil to a tuna po hei kan tlan chime kani ati a keila chuan prabas ti in ka out of maya enge mo thil poimo tak omin ka hritlat maya prabas kan tile thina midang te po in an han au ve ta hloma ma se chan reng reng om lova an zinga alo tel ve lo ni a tu ma in pu ka chuan mu po an lo mu lova ke chuan rafas local ro korte a leilama nang le ke kan tan dun chuan sipai rol po kan dang zawang kati a ani chu depuri nen chuan an lo in mu a alo ko a depuri chuan trapin alo ko buka kadu tak dam takin ti in a thla ve le ta a depuri po chuan kandal pa chuan veng che ro se ti in an in thla a ke ni pahni chuan puklam chu kan pan pheita a ke chuan temple veng tu te hovin leian ron thlen ma akan thlen khal man chuan nang le ke hian kan dang zo em ang kan lo boral ta ani po in veteran krista zui tu te hun him a thlen pui man theinan heng temple veng tu te hi kan chai khot la yanga a tha tho ka ti a rafa sa chuan min chang lawa ma se ai kain atur ni om takin abok phei zela tlang kan han lon chhuaka o khai ti in awa a o chu beidong o ani a kan tlai ta an ron ti le a a perdora mi ron rin chana atlai lu tukta ti in arum vong vonga kan kaltum na kor kaina le chunga chuan me chhera lo de sup sup to maya mitam takan lo om to a ral thom te jok jok te chu ka mu boka mi pakhat leya chuan atlan phein ka mu a lelam pora tang chuan au thom ka hria a me chher chuan ngun nam te bar sur chu a chhun enga thirin khakri te po a hriat phaka ta chuan mi pakhat ban phar chhowi ka mu le a chu lei ko tlanga chuan a pai nok noka ruma in nit fakri kha ka hrile a kor thuk takat lari sok thom te kha ka hriboka ka en le chuan mi ban phar chho kha alo to lova midang pakhat ka hmule a alu chu hnung lama ada ka ngun na makenga me chher enga chuan mihring pa ngai po ni in a lang lova prabasa ani prabas ente rafas prabas an leya khu leikaina aveng ani khu katia rafas chu a han hoi chuaka a ena aril ru aron pachang thar le ta a outdoor torin a zuang thova tlang panga chuan a tlan liam le ta bon maya kein ka zui le a tlan pa chuan kan mit mei reng boka midangin lei chu kal tlang an han tum le a aw ridang alo thang chho le a aveng tu chu ama chabina ding ta a ma se rei lo te a mi pahni in an ron be le a rei lo te chu mei eng te kha alo eng le a mi lei ko tlang pai chon chon le lei chunga an pai ngwan chu kan muzela palian zet pahni an han in pom chila pakhat zo ka dinga a han pai chon chona adang le chu leia tangin kora atla thlave le ta a lo thu ve te chu an au dur maya leikal tlang na dal tu chu hliamani ta ka wanga lo man lo ni a aban chu atak sa shula athak thla a chutia an chakna au thom chu rei lo te a are ta duk maya a chan chu khatia an han au chung khan keini thian tun kha sipai awa avin kan vatlan lut man hlau maya temple veng tu ho chuan keini min hmu chuan an tol kira rom sipai hovin min ron be ani ti in an out chul maya an hoi kira an tlan chetar loma chutia an tunia sipai te thok chua ke momi an ti chu keini tan chuan ati zia kher mai prabha sa thuring chu ka va ena thi pui khophliam pui alo tuar ani a ka thin ur thut chuan enge ka ti po in shelo chuan ka va ta a prabha sa hliam ina oma aturenga ni ti ngot lo chu thil dang engma po ka ngai to heklo prabha sa ka fapa harma sa ta naram chupek na thleng lem kera petu kha prabha sa tun hmalama ka huat thin ma se a hnuwa ka unau ang maya ka mangai le ta ka kha hliamina omani ti ngut ka ngai to a chu ti lai chuan ka hnung loka chuan in bei thom ka hrile ta a kavatlan le ta rafa sa le abdiela zilot mi
temple veng tu te ho tu pa chu an lo in beina sa hle maya an in beina leila chu thisenin a hu zui to mai si voi khat ke che sual vai chuan kor thu ka tlak som fe kani to mai si he prai pa chuan hliam atur na sa hle na a in sual chu athiamin ati tha hle ani rafa sa chu voi khat an pe tek noka acha sual mai do ne mokati a ma se atop na turatan abdiel chu alo thop phia aron tu phei thor maya angun na ma thlauta a rafa sa chuan a chhun tum lai chu a thula zilot palama angun nam chuan akoka angun nam charle turin a hrila ani chuan nilove zentel ui chopa I khongai ka tul love ti in a thova rafa sa chu chila run chaka chu ti lai tak chuan lei chhuat mai cher om reng chu aron al em phuta an hnunga kalo om chumin hmuwa abdi era chuan a chan chhezok ani ti hria in atlan cheta a zuan chhuapa chuan lei chhuat thisina nal nuai maya chuan atlupala kora chuan aw roi roi in atla thlat ta thova atopa atla risok chu kan hria abak chu are ta thuak maya mulukul ho mithisa ei tuma local khomte inswar shamri chau hria tur omta leimor le lama chuan ka valet le tu emo hi prabasa bula chuan lo thingthi ka van nei chuan tu dang nilovin zirtir zohana alo ni akianga chuan zirtir dang pakhat petera anti chu alo om boka zohana chuan athilove ho u puk chunga izon lu tang u ati petera le rafa sa che chuan an zon lu ta ahliam tuar chu a han tre tuara a top don ta me mokati mei cherkingin an ma ka hruaya zohana kha kabula alo kalboka ani kha kong hre tu ani si chulaya lo lakal lo tan chuan kong chu hria rol ani si lova zoite akan kalangai bok si kan hnunga hliam tuar na rum chu kan hre maya arum na chuan isu nazareth isu te atia sipaizinga mistri na atho pui te ho ming te alam hloma rafa sa chuan afani om tak mai hian duat takina bia in a en kola mase a han tung chhuat chuan harmas kanau migai da mem ente hei thil karon ken che hi te ati daya chuti lai chuan kamithla praba sa chu ka fapa khumbula thu zaidan taka abia ke u heu lai kha alo langa mituin kamit aron hlia thim khupa nakina chuan zohana chuan tuna chuan biak in omna puk chu lungwam phak le ka hnai ani to atia zanin hian nangni rom si paite hian isua zui tumtu te nun na engemaw zat in ron chan himani atia chutia ati chuan kongruk lam kha ka hri chhuaka anni ho kha an himem katia ani chuan lungom na khan kan vakala lungkha alo om lova peteranen kan lo kira min mamo na in nei takin kan tia hei phuk chu kan thlengta ta hian lo chol ula mei chhar ka vala ange atia puk chung zo ka chuan praba sa chu kan zon luta mar lama lung chhor do chuan kan mutira akung ka kharna lung chuan kan khara mei chhar te kan chi enga petera le rafa sa te na hliam te chu an tuam saka atamina thuk hle loma an tuam thiam lo angreng hle maya atilia sakha kan zinga omve se ka ti hle maya mase kan vai chuan doctor thiam eng ang pu in anti dam thei kan ring lem lo ri ru thawa engemaw chen hnu chuan arum ri chu are amai me chinga a thoring hle maya amu hil nge ni khosi karon nei na sata em ni po kan thri thiam lova reilo te amitaron menga amazon chu ding takina en renga engma po mu in kan hrilova lavinia ti in han ava lavinia khonge I om a han ti le chuta britoria ma omni ina in hrele vok na hrui hrual keng ni te ina in hria mangang takina ava nilo ka thi theilo amitin mi en chiang mai ti te atong pa in hrui hrual pai ta ni om takin aban te chu aron vai chhuaka ti chuan amai mi chinga anuya ana te kyang ta ni om in langa amela chuan paradise thamon na omni in langa chu amel tun ma hlo om ruk ul mai kha mel moi le zaidam om tak melin alo lang ta zohana chuan ozoi saphian a hun to patnai ta aron ti chhuar lama akala changle uain avala chhuaka thanchia in praba samai te chu aron bo amita hanning le keini chumin han ena nui han tuma zohana chuan zanri a hnung sacrament pek katuma nangni rom si paite chuan in hrithiam ve kher lowang kanlalpa khan Gethsemane huana kal tlang don khan Jerusalem pindan chungnunga kan om khomin kan lalpa du tak khan changa phela
kan hnena asimin hei kan hnena asimin hei hi ka taksa intana pek chu ani mi hria ringnan hei hi ti thin ro u ati a tin no la a lom thu a soi zo in turin min pe hloma no mi chu kan in hloma hetia a soi zo hian he thutiam ka pek che u hi hreng turin ka du che u ani ati a chang changphel hi ka taksa en tir na ani a wine hi ka thisen thuthlung thar in tan le mi tam tak tan swal tlen fai sakna tura chuak chu ani ati a zohanan heng thu a soi te hi praba sa thidon trep chuan hriatin alo hre thiam vek chumak kan ti hle a amit chuan mi han mila rafa sa amel le a zirtir zohana a en vele nu chuan zoite a okhur hian keile ka thian te hi he sacrament hi chang ve tla ka min ruat ani chuan tuna hian mi chantiang hmal turin ka nge na che aron ti a zohana chuan a hun a thleng ta e ati a chang chu ala a mala soma a phela min petahloma lalei suwa thu soi hei hi ka taksa in aya pek chu ani ti te kha sui zela ngoi rangin changphel chu kan eya petera chuan a hmaya hupa a hutna kut sung tangkar amit tui lo luang chu ka hmu a zohana chuan changphel them chu praba saka a azuda a thina ina mi te ti fia to lo chung chungin zohana chu bei sei nei takina lo ena zohana chuan oin peng chu ala a nowa chung chuaka hei hi ka thisena thuthlung thar chu ani intana chuak chu ati a no chuan oin chu a ina petera a pe a alo in hleka rafasa a pe a keimin pe chhong ve zela keite lun po chu hriat rengna no chu chanve phal sak kani a ti chuan zirtir isuan a hmanga ya khan no chu ala a praba sa thi trep lama akuna he no hi in la krista chu itana thi ti hriat rengna na ni ati a chu mi thimek ami mit thim chu alo re a mihring ti thein ni om lo hianin alo ding chhuaka chibai ang hian aron ti a pukong ka chungzon vel chu a en tlata engro pui takin aron chhuna akuta no chu a thlava akut khur zoi zoi chu alek chhuaka ente u min ron ko wasin ati a kong kalam panin pen khata han pena ama chel tura kan thlen ma ina tlata a aka atang chon thisin alo chhuaka puk chhuata chuan wine thiang hlim nen chuan a inluan pulta ani